Zoram thar hi ka hmel hriat ve to man kum an ron din tran tir deuh khanin hei uvi eliten en hian trong trai na hi kan lo mang ve thina chuta chuan puzai chhawna te hi an ron kala chuan kan ina te khan an ron phei ve a chutia an ron phei atang chuanin zoram thar chungchang ten han soya kapu te khanin an lo tui pui te kha lo ni to wang khanin hemi chungchang hi chuanin kan ril ru hi a thleve hrim hrim to ani mel sia te puzai chhawna thu soi te kan ngai thlave a kulai an TV a lo po hian ka ngai thlave po wa heng lai in kal khom na te po mel sia ve an soi te chung rian me taka to nang lo mu chuang lo mo a het chu soi ve tho zoram thar hi mo ka mel riat ve a kalpo ka zu kalvoi ni ka kal to ka ena tu mania khom puin siam pok khan ka kal Fiate mel riat te Mizoram a hian khovela biak in lian ber hei puzai chhawna tena an han buai puya hi adin thei hi ka ringa a chan chu omlo ata oma min siam tu hian aron tir dan te hei ama puzai chhawna hne na tangin kan hria a tir dan atang chuan a thei nge hi ka ringa he biak in lian ber hi ding thei chuan tuma kho ding thei don yang chu nakina chuan tu na tu chuan le sumpai ten nei lo ve thei thowa mo mi hausa te pon an pek ka ring thowa ding thei tu ra chuan kan ngai pui ringot atum polan amawangin ding theiom chung te chu an tuma hai an ding thei tu ra chu ngai photela heng ti chu nya pathian chu in tum chop pathian anya ma aron in tum chuan in adin thei ka ring mo mania khulayan englo lungphun honna te khang ka juk kal ve a mun tur po khuwa tha in a zo donin ka khia adin thei nge ka ring hei hi chu ni lalpa hriak thi ani in karinga puzaya tuna bultan tu hi lalpain ati tum hi chu athi ngei dona kaini lo rin lawa lo soi chi poni lo ma se lalpa thutiam hi ading hetani adin hi karinga ni kai chuan ringe thian ina Israel fa te a hruai hrim kha ka ngai tu a kha khata khanin Israel fa te kha pathian tri mi te pathian be pop tu te khanan han hruaya suta an hruai na a chuanin pathian nen an kal du na mosia po ti khan hruai tu ro pui mosia an ti hiala kha tiang ang khan pathian ne na an in po tla ta wang khan mosia po rama hian pathian lal ram sarkar hi chu adin thei nge hi ka be seya chu po chu ke phei chuanin kan ma de uloka hian om to hian kan mu ani chu hi chu ke chu ka lo rin ve dan chuan ram thar din huna chuan adin chu ka ringa tun maya chuan adin kalaring chia lo de mo chuan maro chu chung po ke ni mi sing te ngai dan mai ania pathian in a huna tia chuan in a ron tun din mai chu ka ringa la din chu ka ringa ni yawan sam he lo chu ding chan ngai na ka halo ve chu jong ka thiam lo le pathian ren chan chuan eng po ti theng chu party ni to party ko sane om chuang la wa khatia pathian an rin chana an ma ni ina pathian an rin chan tak chon pathian thil ti theina pui mai don lo mi ka ti nia hei hi chu
adin hi ka bai sei renga ma se hemi ding tur hi chuanin chung tin te po hi kan poimo katia chung kotina hianin pathian nel ram hi ding seng khatian chung ko adin chuan tikhan mipui tikhan khatiang tur khanin hun chu adu ve do chu karing adin chu karing ani Pathian thu thu ni men